Kan zawng tah tui em em thin kan thal chawhmeh hei Christmas dawnah khan a thi hlauh mai a tukin zingah hian kan kit a hei kan zai nawi bawk a hei trik trek ina den hlum tak nen khanin tukin zing chu tha te nen public a nen kan pathumin kan hnatlang a hei khi hei a zai sawm zo deuh thaw tawh a kan kit tawh bawk a la hnawk rup mai hei hi kan la seng fai leh ang a hei pawh hi tih mai hi ka duh public hian a phal lo a. Ni kum ang tho kha nih leh ka ring deuh mai a. Kan chan sawm ta vek a, a uiawm khawp mai kan zawng tah hi. A rah a tui teh lul nen hian kan zar ho kan ding chho vel mek a nih hi. Tha te te in a nia. Kan la indah hnawk rup mai ni. Hei balu te pawh kan la dah bawk a, kan la inchei duh khawp mai. Dil chhuah vel e. Balu pawh hi biakin class panga kan hmang a, cement te kan lei ang a. Patea mai. Biak a hawin kan pawt thlu a zar kan chan sawm mek an hmu ve. Kar chhung kan hna hi bim ho hi kan plaster a chuan bang ho hi chu kar hmasa leh a ni a chuanin umm kar leh ah helai gallery chung bawr vel leh hemi bim kal phei te kan ti leng a. Tihianin bim hi tun kar chhunga kan khawih a nia, thawhtan atanga inrinni inkar zawngah aw tihian ban hi ni vek bawk ta umm saw lai saw kar leh kan tih chuan a lang nalh tawh dawn a ni. Helai gallery zone hi kan han plaster leh ta a, aw hei a bang ho hi kan plaster a, chuan tihian kan zo ta tun karah kar leh ah hian ni 25 hnih ruk vel atangin helai bim aw helai gallery dona bim leh a pia ban leh bim ho saw kan plaster leh ang a, tichuan a chhung lampang plaster chu kan zo tawh ang a, cement erawh kan nei tawh dawn lo thung a ni, pawn lam hi la plaster loh vek a ni bawk a, ka beisei dan chuan pawn lam plaster nan hian cement bag sawm velin min daih theih ta ring a, mahse. Cement bag sawm lei tur pawh hianin Kohhran kan fahrah dan leh kan sum thawh chhuah dan ngaihtuahin huphurh awm ve hle ni ti hian khi laiah khian collar a awm a, aw khimi chung lam khi chu kan plaster lo a collar chin hnuai lam kan plaster a, aw a collar hnuai lam kan plaster a tah hian ceiling awm leh dawn a ni. Aw hei vawiin chu dam tha lo chungin intih fresh nan in phawt rawh ehh chu lah kan kal a tha te nen zo tui thiang Vawt raih mai helai hian a lo tling piau mai a hei kan in dawn a ni. Helai kawrah hian tui tlem te a awm a furah chuan a lo ta tam ka ring. Hei unau pa tha te nen kan nia unau pa tha ten tunah hian kan tui in tur thal mek a umm tian aw hei unau pa tha te tui hi kan in ve phawt ang e aw pahnih a inthai tir a hei tui kan in ange. A vawt tui khawp mai hei he tui hi ehh putlung a sih lui te furah chuan chak ai pawh a awm ka ring ka hmel hi a lang thim em a eng em a lang thim lo eh eh umm a tui a tui hle mai tui tak a ni umm helai ramhnuai vel a nia. Tihian eh he lampang hi eng se ka hmel kha a thim vekin ka ring tlat a ni tihian furah chuan ah a lo luanna tur ni awm tak hi tui dawn an siam a hei hi tui dawn a nia mahse tunah chuan khami tui rawn chhuak tur kha a awm tawh lo a nih hi. Aw hei kan chairman in thiang a tan mek a umm hei pi luai mo nu a hming lah chu ka theihnghilh leh tawh a hetah pi mawi hming lo sawi rawh le. Umm Mary ani hi led ah pawh amah hlir hian a eka a tan a thalai ber a ni sia phun nasa mai hei. Pi Mawi Mary vawi sawm ek kha vawi thum ah ka chet phel mai lo awm kha. Zak lo em mai a. Ni lo mi i che i che kha. Come on. Come on. A va sak ve. Mipa pawn a sak i ti nia. Lian pui pui ti mai ang aw. Inah kan ek tha leh dawn nia hmun remah tiraw. Ruai thiangah phei chuan alh la tiraw. Tawk em Mary? Ti leh dawn em? Tawk mai aw. Tir koh thing ek a nih kha. Um, min tan ro le. Um. Mary hi a thiam khawp mai hi a mah in a in tan mai dawn. Aw. Um. Aw. Tunah Mosmi hi a in tan ve dawn e. Um. Aw umm e aw ani pawh a thiam umm tunah upa ber chawi ngai em ti mawi ngai lo maw umm hmeichhe thingphur aw one two three e an thiam lutuk alawm umm kal rauh le. Aw. Genesis pung 28na chang 16 leh 17 kan chhiar ang e. Genesis pung 28 chang 16 leh 17 i chhiar ang. Tin, Jakob-a chu a muhil a han harh a, He hmunah hian Lalpa chu awm ngei mai ka lo hre si lo va, a ti a. Tichuan a hlau va, He hmun hi a va hlawm em? Hei hi hmun dang a nih loh hi, Pathian in a lo nih hi le. Hei hi van kawngka a lo nih hi, a ti a. Hmun dangah Dalte lehkhabu pakhatna Bungriat Chang 27 atangin ka chhiar ang a, tlemin hei chu kan chhiar thui deuh ang a, chang sawmthumna thleng khan kan chhiar ang e. Lalte lehkhabu pakhatna bung riat chang 27 atangin chang 30 thlengin chhiar ang. Nimahsela Pathian chu leiah hian a awm tak meuh ang emaw chu? Ngai teh, van leh van te vanah pawh i leng lo a ni a, he ka insakah hian i va leng lo nasa leh zual awm em? Nimahsela aw Lalpa ka Pathian, vawiin chhiahhlawina auhna che leh tawngtaiin a chham hi ngaihthah sakin, i chhiahlo tawngtai leh dilna hi rawn ngaihsak ang che. He mi hmun lam hawia i chhiahhlawh hian tawngtaiin a chham tur chu ngaithla a, nangin, Chutah chuan ka hming chu awm ang i tihna hmun ngei in lamah hian chhun leh zan a i mitlen reng thin theihna turin tuni chhiahhlawh leh i mi Israel te hian i mi hmun lam hawi an tawngtai hunin an dilna te lo ngaihthlak sak thin ang che. Ani i chena hmun van an lo ngaithla angin In lo ngaithla in ngaidam ang che. A thu kan chhiar Lalpan kan zat a mal min sawm sak rawh se. Amen. Solomona'n Lalpa Pathian chel tur biakin Pathian i ni a, ka sak inah hian i va leng lo nasa dawn em? Nimahsela he hmun lam hawi a, he hmun tah chuan ka hming ka chuan tir dawn a ni i tihna hmun lam hawi a, chumi hmuna i miten an tawngtai chuan an tawngtai lo ngaithla la, ti dam thin ang che. A ti a ni. Chu chu tun hunah hian Lalpa Pathian hming leh a puala kan sak inah hian Lalpa Pathian a cheng ang a, he hmunah hian miten damna leh Lalpa Pathian khawngaihna an hmu thin dawn a ni. Kan chhiar hmasakah khan Jakoban a va mak em, a va danglam em, a va hlauhawm em, Pathian awmna hmun a nih avan kawngka lo nih hi le. A tia Bethel a vua a ni. Vawiinah hian he biakinn hi Lalpa Pathian awmna hmun a ni ang a. He hmun leh van inkarah hian leihlawn a indawh tlang a, he hmunah hian Lalpan a mite tana van kawngka a hawng thin dawn a ni. Chu chu he hmun hi a ropui a ni tih hi vawiinah kan hriat kan duh a, chung thute chu kan sawi a ni. Tawngtaina ka hmang ang a, tichuan biakinn hawnna lamah kan kal dawn nia. Ena vangin hun tha min buatsaih sak a, ni tha min siam sak a. A vawiin leh hetlai putlung a si hmun ai kohhran i mi thianghlim ni tur atana i thuthlung thianghlim ai koh ten i puala i hming chuan a tur atana i biakin an tung ding a, rim takin an thawk a, hah takin an bei a ni. Tichuan vawiin nia chuan an thawrim rah malsawmna kan hmu a, biakin kan lo hawng dawn ta e. He biakin hi i kut ropui ka rawn kawl tir a che. Lalpa, a chhungah hian lo cheng ang che. Insawi tak ang khan biakin kan hawng dawn a, kan hawn chhungin khawih takin a hriatpuina atana mipui hi Pathian pakhat chauh Lal Isua Krista biakna tur biakin a ni ang a. Tisa leh thlarau lam dan a natna nei ten he biakinah hian Lalpa Pathian atanga tihdamna an hmuhna in lo ni sela, thlarau lam dan a chak lo. Khup zawi leh ban uai thla tawh ten he biakinah hian Lalpa Pathian a vanin chakna thar hmu leh thin sela. Vana miten a duhzawng an tih ang a lei miten Lalpa Pathian duhzawng an tih nan kei Lalpa rawngbawltu hian he biakin hi lawm takin ka hawng e. Lalpan he biakin hi malsawm rawh se. Amen. Siang khan tam pang hi ka hawng hmasa ang a. He biakinn hi Lalpan min luah luhpui rawh se. Amen. Sela tha nge Lalpa Isua mingin hun e. Hallelujah. Lalpa ropui rawh se. Hallelujah. Putlung a si biakinn hawn ruai tunah hian kan dawh mek a hei kan bial secretary Pu Andrew Lalremsanga Sailo in a dawh hmasa ber a tunah hian an rawn zui mek a ni tisawn aw saw Pi Dinpuia an nu in a rawn dawt a umm an ni bial hruaitute ni bawk a aa dawh hmasa awm pawh an ni e. Aw Pu Rem lo en rawh le fiah deuhin aw hei kan bial secretary Pu Andrew Lalremsanga sai lo a nih hi. Hian Putlunga Sih United Pentecostal Church of North East India biakin hawn program ruai theh nen an dawh mek a nih hi. Helai hian tihian an in an dawh a saw saw vawinia kan hawn tak biakin chu a ni a saw saw 2018 atanga sak tan a ni a kum ruk zet an sa a ni. Hi a bul a bul vel a ni hetah hian hei kan naupang ho tha lai tleirawl ho an lo awm khawm ve bawk a. Hei boboin ka lang lo nge ti. Aw hei vawiinah hianin Putlung a sih UPC biakinn a hawn a ni a Pastor Muanpuia Kawlni in a hawng a hemi biakinn hi a lungphum phum tu chu Reverend C Vanlalena Lunglei District Superintendent a nia tichuan vawiin February ni sawm hian Lal Isua Krista hmingin bialtu bialtu pastor kal chhuak ta Pastor Muanpuia Kawlni in Lal Isua hmingin a hawng a tunah hian hei helaiah hian tisa lam ruai hei biakin hawnna ruai kan siam mek a ni aw khati khan ka sum tak min lo la rawh ka comment lai chuan keimah min lak tur helai hian hei tisa lam ruai aw helai hi kawk bawk sia an englo mek a aw heti zawng hi kan awm ange hei aw a comment tu kha lo la lo va ni chin ni chinah khan helai hi tisa lam ruai biak in hawnna ruai hi pu hliha te chhungkua in nikum kum tir atang khan vawk an lo vul a Eh biakinn hawn chawimawina eh mipa khawmin vawk an lo vul a inchi 20 an vul a chu chu vawiin ni ah hian biakinn hawn nan kan hmang ta a tichuan tunah hian eh ruai kan chhe dawn mek a ni inzavaiin bye bye ule. Ka pause off. Hei kan nula ten thleng an sil a an fel hle mai mi zat mi zat chuang chaw eina bal zawng zawng an sil fai a i pi manuni hi alo lang alo sil ve ringawt nangni chu kan phut lei nen cheu hei umm tei te aw hei a hming ka hrelo hei hi kim kim a hming tunge nutei maw. Nancy lo en lawk teh lo en lawk teh hei thei rawh hu chu buai thlak thlalak hi an tlau tlat saw saw ni zan a lukhum a khum a inhmeh lutuk ringawt hei hian vawiin a khum a inhmeh Catherine ni maw umm hei thleng an sil a hima nui chu ai lo ti ve duh tak tak a nih kha mawle aw hei kan fatu lam tunah hian chaw an ei kham ve tawh hei thleng silin bungbel silin an lo buai leh tawh a nih hi hei kan fatu lampang te umm he aw hei umm lang thei e aw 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 hei a lang khat kan chairman hi hei a lang khat em mai han en ve teh le aw a buai vawiin chu mawng pawh hum a tlan kual zek zek mai a ni umm. Hei hei hi vawinia kan biakin hawn chu a ni ta a ni umm 2018 khan lungphum phum a ni a vawiin February ni sawm hian 2024 hian hawn a lo ni ta a ni. Rawn pak tha ve a ni tih hi Chanina a hmasain han sawi bik ka duh a. He lai tlanga kohhran kan han din tirh te khan mi tlem te khan kan han ding a, a chang chuan kan nupa te khan kan inkhawm a, chutiang reng renga khawsa kha kan ni a. Kan din tirh kha chuan biakinn kan han tum ding te kha biakinn lung kan han. Phuma an han rel dawn ni te khan ka mittui hi a tla ni reng a, chutiang anga helai Putlunga chhip tlanga Pentecost Kohhran dinhmun a lo ding tawh thin ka ni a, chuvangin ka thinlung ram hian a theihnghilh lo va, Lalpan mi a hmangaih a, chung thlengin mi nungdam a. Anga rawn bawl a, ka theih ang ka theih tawk a tlem hle a, mahse tianga Lalpan ka nunna mi a la zuah hi Pathian ropuina ka chungah a lang a ni tih kan hriat a pawimawh hle in ka hria a ni. Umm, i lo tawngtai ang le.